thlir tu te in zawa in chi bei le vekule o hei guitar moi takin nitlangai lo zai on khopui ti kha aron piton ni a hela hi ka du em maya kan thian te kan chung khat leina te min kal san ta te tan karon lan ngal bok ni sengin chuan thlir tu te zong zong te in chung khat leina te in thian tha te in thin le rual te local san ta te an om ani chuan hela hi karon hlan vek boka chuanin kumin sang hi som ni pali me ni som ni pariata ruah sur na sataka wanga boral ta te tan khanin karon hlan ngal vek bok ani
ole reki ralte avan thiam vong vong em o karil ruwa lo om ve dei chu engtik nia engemaw engtik nia nge ni ang he lei hriawm hi kan chu san ve dawn ti hi kan hrelo chuwangin in ring rengin kan awm hi angai tak meu meu ani ole thlir tu te abul tanga top thlenga min lo thlir sak thin turin karon som tak meu meu chu ni in zawain an tha le phot ule